Pattaya hotel ti fai tunu chuan me chite rong rong thom le athil mu chu te chu athin lung chunga engtik lai poin apai reng toin rinoma athil mu rap thlak tak tak te chu amitla adam chungin ancham to don in nalang engtiang taka thil rap thlak nge mo henu hian awa mu chi le enganga thil rap thlak nge mo abenga a hriat chi ani hotel room pakhat chu aloin kalnova achunga chuan meiche pakhat kumsom ni panga upa transgender mi pa atanga meichia lo in siam ta no chi zuar chu bathroom chunga alo let reng maya athat tu chuan ako chung chu alo hai zui le ngal ako chung te chu bathroom a chuan alo chapdar ni ei noi mai le ngala chu thil zet zong awa han rap thlak te lulem mihring taksa chu bathroom chuata chuan naupangin anin fiam na alo in fiam pui ang mai hian chu tul that tu chuan alo chapdar nuai maya mi patan po chu thil zet zong a hmuwa ha thlak hle mai khovar tir khan mi pakhat chuan chu hotel chu a chu sanani ti security camera hatrangin a hmu theya chu pa chuan China pan zui ngal chu tul that tu arin lel chuan engwanga chu meichia chu ti taka soisa chulai mun chu san le ngal mai si nge mo haniang le tul thap tu chuan he thila ti chan hi mihring ruang zir chian ve adu wangin atinin atnuwa chuan a soyani ome engpo chuni sela chu aya thil rap thla le zual pakhat chu oma chu tiang chuan a ruang chu chandar nuai ma sela atak sabung sang dang te chu an mu theya amero chu mihringin chuap pani kan naya achuap king pel pakhat ero chu mu tur a tat lo mai he khesi I hriat chian le zual du chuan the case of waranam not panacha tin zongla internet lama po mu tur a viau mai Chinese tourist chu Pattaya chuan vazinin he thil rap thlak tak mai hi avatita hania dorha tu pakhat lo langin ani chuan ni tin hian dor tu tam taka nei thrina ma se ni danga ama aron dor ngai vaklo tu Chinese tourist ina aron dor taka chuan dorha tu pa po chuan chupa dan chu a hrathiam chiang hle athil ron leite chu mak chu ti deuh ma sela rin hlel ngai na ha hre chung lova he Chinese tourist hian adora chuan minute som vel chau hun na mang bokatine nida po tourist in ani chu aron dor ve fo traina ma se chupa thil le yang chu aron le ngai lem lo he Chinese tourist hian bakche te tape te plastic bag dum te chu haron leya ma se chu tianga an thil le ngai lo aron le wangot chuan chupa chu misual ti na ni chung lo dorha tu pa po chuan a thil le yang ang te chu pein akal liam tir ve maya chupa Chinese tourist chu a ming fu tong wen ani fu tong wen an dora thil a leizo nu atuk tuk leya chuan dorha tu pa chuan chanchin thar te enin TV a thil mu chuan a thong ta hle maya amma a bakche le plastic bag ti vel ron lei tu pa ngei mai kha Thailand police te chuan tual tha thua an lo ring hlela an lo zong mek ti a hrete chau ani hotel pindana chuan meiche ruang mu ania kan soita kang khan ruang chu chandar ania a ko chung te po an hai chuak nual mai chung thil an puan dor ha tu paina a han mua a han ngai thlak ta ka chuan a khong lo chau ani ber mai a maloka ama ron dor tu Chinese tourist pai ngai tlom mel tak mai kha tual that tu nia police ten an rin hlelani ti chu ha hrethiam ve ta chau mai ani ti chuan chu dor ha tu pa chu Thailand na tual tha na rap thlak ber pola an soi thu hre tu alo ni don ta kan soita kangin ruang an mu kha meiche ruang kan ti tak nain mipa meichia inleta ruang ania transgender ti na ni chu heng transgender tele tuaite patilte hian ram rang ranga chuan andik na chan vo hum hal turin an beina sem ema ram thren khata phe chuan in nei po phalsak ani hial train Thailand Pattaya vela phe chuan heng ho hi an zalen ema chutianga an pui tual thi ta chu transgender hote tuaile patil kan ti dang te po chuan dikna chan vo lan chu tir ngai tumin sarkar po an non na savio ani
Putong wen chu China rama Hubei province cheng ania ani hi welder ni in kan sia thiam dan tur chuan thir lam chi te electric current mangte gas mangte in achar ve thin ani welder dang ang thowin zinga thowa na thoka amulea atu zinga chutiang bok chuan na rim takin na thok thrina cholpo anei ngai lova hun ol no kha na hun po anei lem lo Futong wen po chuan chutiang ringota hringnun han man chu haning ve to hlemaya chutianga hringnun man reng chu hanin deuta ka wangin a thian te kal tlangin Thailand a zin nom zia chu halo hraveta amma kan soita bang khan Thailand a pataya vel petle hundang dang te chu mi patan chuan nom sibol na hun nuam tak mai hania mechetan po ani ve thawang chu zuwa zalena mechia han kop mai thei tur an tam mema mechia idu lo poin mi pa po idu chuani kop thaya imi pat puite transgender kan tiang chi tenom chitin reng mai hi a vel vek ani ber mai pathian om lowa chu zong chu om te po an ti fiam thu train ma se pathian zong in om lo na hanei lowa fiam thu ma ni sela harap thak ma dewang Thailand a avoi khazin na tangin Futong wen a hringnun chu thak dang lam sak ania pataya vào kam vela han khosak chu Futong wen chuan nuamati ta hlemaya meche chelo tak te kor hamu mallowa ante velte a mu chuan Futong wen chuan Thailand chu angai tangoi ngoi mai ne China ale le tak nuwa po chuan a poisa ne yang ang te chu a khol zela te chuan Thailand a chuan ama chawin ale le tangat mai ne ma se chutianga nuam tin reng chen tura azin chuak ta chu atan chuna poizota turwal puya nei lawa adu dan danin ache thei chutianga ni wang chuan azalen toka azalen na chu ani chuan amang thiam tangang lo ani adu du na hmuna akala adu pianga ei mai ma se chu hringnun voi khat han pian chu ave mana athil thlak le ber chu hari loi boxi chutiang chuan zalen takin akhosa thei ani ti ain hriat chhole tak nuwa chuan kumsak ni le som ni panga April thla khan avoi thumna tan Thailand chu atlo le ta fu chuan Thailand a chuan van ram ma ni mai na hria Thailand a mei che kop tele atuai kop te po chu adu dan danin ati thei ta ni te poi nai ngai hiala poisa awm phot chuan engkim ti thei ni ngai ma se chutianga adu dan dana khosa thei nia ain hriat na chuan midang te hringnun ati boi thei ani ti chu alo hretlawatin ne mit pakhat waranan panacha chu Thailand a chuan noti zuar angin na lo khosavea kan soitak angin ani hi transgender ni in mi patranga mechia in siamania mi pahur her tam tak chuan hetiang chi hi kop andu zok fo trin reng ani hi abulvela mi te chuan noti nan ko mai trina kumsom ni le panga upani in mi padu zo tak vun rong anei reu asamla chu asein adum nal ema anui moi viau mai bok chu chuan mi pa te mit alazar mai ani hian a hringnuna harsana tam tak alo patlang ve to trina mi pa tra mechia in let tura thil ti ngai tam tur zia chu kan hrethiam mai ome ami pathil te chu lakbo wangaya chu tiang ani wang chuan inzai puipo voitam tak atok ngeyang mi pathil te angkha anei ve tak lo wangin mecheta ang chu anei ve ta boxia mechia kan ti lo theilo aniang chu tianga in let tur chuan kumli liam ta khan achung te hena train phalna hala thlapa not hian Chinese strong azir line Taiwan na tho anu te hena adila chuta chuan kumni na han thokin Chinese strong po athiam mema poisa po akhol nga to view mai Taiwan a kumni awm nuwa chuan pataya chuan ron leta anu le patinen po anin tlo po view mai sum tam tak alak lu wangin anu le pate po poisa hapetrina anu le pate poin not chu han chuang ve hle ani kan soifo thin le kan hriat theu angin Thailand a chuan tourist tam tak an kal thina pataya vela phei chuan tourist mi pa tam tak an kal fo train chutiang ani wang chuan not po chuan chung tourist ho ne atang chuan poisa tam tak a hlo chuak thina ma se not chuan a maloka Chinese tourist nen chuan anin the thruang ti chu
ring ngai big hau lovang ti chuan chu na chu nuam ti tak chuan anu le pa te chom chungin a thok chhota zel mai fu tong wen chuan pataya vào kam vela chuan nuam ti takin hun na ma chu tianga hun na man lai chuan not nen chuan a in tong ta chu tia fu tong wen an not a mu tak nuwa chuan not chu thla atum hau lo mai an ming te in zotin an phone number te hanin pe a fu po chuan azin kong chu nuam takin a mang thei do ni nangai cho chu tiang bokin not po chuan asum don na atran thei do ni na rebok kan soita kan chulai chuan tourist tam tak an oma not teang tan chuan chung tourist chu mi pangai satli ve mai nin an sum do na ta na sumnar customer satli ve mai ani chumi nuwa chuan fu chuan not chu apartment lua ho chuan ron kal turin atia ti chuan kumsa ni som ni panga april ni som ni panga zandar ku vel alo ni ta not po chuan fu mu chu an yellowa ma se anin dor na ta chuan ba sang riat a phutlat mai chu chu india poisa kan san tir chuan chen sing hi le sang khat bor vel han yang fu po chuan I Halloween alo pom hala poisa te po chu ha pe ngal mai not tan chuan chu tianga hindo na chu hindo na pa ngai satli ve mai ania hanin buat sai te vak ngai na po a om chuang lem lo poisa ha dong to a fu om na hotela vakal chu ha tan chuan thil ti tur ani mai chu ti lain fu ve thung chu alo in buat sai na sa hle mai not ne na anin mu do na wang chuan abula dor pakhata chuan sakor bak che te tape te plastic bag tiang reng amamo tur tam tak te chu haloin lam khol alonia chung thil chu not chuan a shelok der silo annuwa police ten fu ne na chu thila le chan an zo chuan ani chuan mani in ve nam tin na soidai mai ma se dantlang puin thailand a chuan mani in ve na apoi mo te chiam lo nin midang te chuan an soi thrina chutiang ani laikara fu wan in ve na tura sakor bak che te plastic bag te tape te halei tamai chu thilmak tak zong ania ain soi fiana chu pomchi nin alang tlat lo mai april ni som ni panga chuan fu chuan apartment chu alu ho zuita ni papakhat le meiche pakhat tena nomchen an tum na chu atopa chuan crime scene a alo chang zota chumi zana thil thendan chu achiang che chuan kan thre thei tolowa amero chu fuwain puana tanga thil thendan chu hetiang deuh hianiang not chuan lobby a fu chu halo ngak tel hle to maya an kut chu in von sakin fu a room lama chuan not le fu chu hanin kai luta pon lama tra an landan maya chuan tourist pakhatin ks a room a hruelu don ni mai na lang chutia hotela an pahnia anin kai lu ta ga chuan fu chuan ami pahna chu han tran na tumta ma se not chu atang le tatlat ro si a malama khan fu chuan chen sing ni borvel zet mai not ne na khana peton sia chuti line mi pahna tran na tum laya not in alo nial tlat mai chu fu chuan na rethiam talova chu mai baka fu chu not chuan a beng ta ni in fu hian a soene chutianga ha ko sak pui du le tak silawa chuan fu chuan not ne na chuan a poisa de chu pelet le turin atia avaya a pelet theilo ani poin achan vetal peturin nati mase not chuan achan ve po chu a pelet du lowa poisa te chu atan ni to a adu duin a mang thiang ni in na soitlat mai ti chuan a in rem hle theilo wang chuan anin niela anin hau tranta a ai thu jok an thleng ta ne trong kam maya soifel the ani tak lawa chuan fu le not te chu hanin sual ta chutianga hanin sual na lawa chuan not chuan fu maya chuan a pe thlop ni na lang chumi ni wang chuan fu ha mai pakhat po chu ha bal nge ani ome chutianga ni wang chuan fu chu ha thina thok ta a thin rim no tu chuan not chu wa pan phein khuma chuan a the thun hloka chuta not chu bo betin a khupin a hong chu ha dowa not chu chulai chuan fu chuan a that ta ni in soyane kan soita kang in he thil hi fu in pu na ni kan ti to kha a zong zong a oi tur nge oi lo tur ti po a hriat chung lowa ma se a in pu na ni a tu man thil thleng hi kan zu hre to si lo a in pu na chau mai lo hi chu tianga arin lo tak maya not a tha ta ka chuan
fu chuan not rong chu ayan vunga athil ti chak thin chu ti chin na du ta ne amma kan soita kan khan fu chuan na thoka abak ti tur dang ane ngai lova ma se thil tam tak a han ti tak nuwa chuan aning thuaya athil ti thin de chuan a hring nuna tui hal namak tak mai chu an phu shruk zo thei ngai si lo ani chu tiang ani taka chuan chu thil alo ti chak thin ti na hun ani ta chu fu chuan hun rem cha ni mai na hria a chiale thariat na a thluak om chu a thin lunga chak na le sual na chuan a ne zo ta sia ti chuan not rong chu bathroom a chuan a hnuk lut ta amma a doratra a thil leite chu ala chuk ta bathroom a chuan a thil ti chak mai thil rap thlak tak mitam takina suang tu ngai na po an hriat lo chu a ti ve tran ta chu thil investigator tena anwa mua anwa zir chian lai chuan investigator then khat chu an luang bor mai ni te po a soi ani hiala chu crime scene dang anglo takin a rap thlakin a bol hlo tak setane police te he na fuan a soidan chuan mihring taksa chunga kan organ te omdan of hi kazir chiang ve chaka movie le tv a kan huang hi ani chem ti ka hrecha kani ati mau mai a thadan kimchang a soite ro hi chu kan tilang lo mayanga a thentan angai nom vio rualin then khat ta ne ro ara pum don de uriu mai a zong in kan tilang lo mayang ti chuan not taksa chu fu chuan azir chiang ta ataksa part poimo te chu hai chukin bathroom a chuan atlar dul maya alungero chu kan soita gang khan apakhat zokero mutur aumlo ati turte nuam ti taka ati zon huwa chuan fu chu khuma chun awamu vele maya chung athil ti te chuan ama chu engtin vak ahong lem lo aniang tui takin khuma chun awamu hil maya aron har chuale tak nuwa chulaya crime scene chu ani chun atheyang angin atifaya athom noa thisen kai te po chu tifain chulai hmuna tang chun chuk turin ain bot sai zuita hane chaina pan tur thlona chu habuk te a abung ro te chu pekin chu hotel chu man mo fe main a chu san zuita a chu dona chuan ami tha rung chu vainin anui sak zuile ngal ti chuan fu chuan motorcycle taxi chu ala ti chuan Bangkok airport lam chu hapan zuita ne ain ngai dan maya chuan chulai hmuna tang chuan zalian takin athlok chuk theita ni nai ngaya ma se hani te ulo khamizan jinglam mani ma zogang chu dar ni vela khan meche pakhat muntify tu chuan meche pakhat mang auri a ria ahnu loka chuan mi pale meche in hauri chu ha rebok ain hau thoma tangin mechia chuan mi pa chu kaltir turin angena ama chu tinalo turin angen lom nin muntify tu chuan ahnuwa soile ne kongkhar te chu ain chumri dota kongkhar le bang te chu engemaw thil rit taka ti rik ni mai hian muntify tu chuan a hria anin hau thom hi hotel staff dang te po chuan an lo hre vek thowa amero chu kan soitak angkhan chulaya mi pale mechia om ho te chu indoor an itlang puya mechia te chuan harsat na an tok ve fo na in midang te chu an vain rol ngai lova chu tiang thil rap thlak tual thana ti vel chu a thlengai mio box silo hotel ti fai tunu po chuan chulaya chuan thil dik lo a thleng ni chuan a hria amairo chu ruma valuta anma ni in kara vain rol tur chuan muntify tu ve mai ania thunei na anei lova enge an ti sual ti finfiana anei box silo chuwang chuan muntify tu chuan thate te in ani chu akal san vele tamai ne atuga chuan building manager chu thil thenda na hrila chumin nuwa ana chu tranturin fuwa hotel room a chuan aron kala kongkhar chu aron kik dot achan po apindan chung chu ti fai saktura ron kallani fu chuan aron chang box silo chu mai baka a kongkhar chu halloween kal box silo nen muntify tu chu in chunga chuan avaluta oman omle omlo te zotin in chunga chuan ava kola main room chu apa ngai view mai ma se bathroom ti fai tura bathroom a avalu chia chuan athil mu chuan chu hotel ti fai tu nu chu ava thong te lul em chutia renga thil rap thlak chu adam chung in voi khat ma alap mungai lawa mu non po adu to hekalo
mishing tak sabung sang chu bathroom chuata chuan aloin tlar dul maya a hlau tuk chu a autu ra chu hotel room a chuan a au thom chu a thang khok roi mai chutia ring taka aw wang chuan midang te po chu a om na lampan chuan an ron tlana a au thom chu a ron ngai ven zui ve ngal ti chuan April som ni paruk jing lamdar som vela chuan police te po chuan tul thana mun chu a ron thleng ta investigation ti tura ron kal police te po chuan an thil mu chu rap han ti hle mai no ti lung chu a ruang bula chuan alo let nga ta a organ dang po atak sabul vela chuan aloin chapdar nuai mai ma se kan soita gang khan a chup chan ve chu habodai anua forensic expert tena ruang zir chian na tangin no ti chu ala dam lai ngein atak sabung sang ta chu lak chu sak ni nan ngai hiala athi nuwa po ni sela arapom to te lul len adam lai ngein chu tiang chuan fu tong wen chuan ati nin an ngai sia awan rap thla le zul te lulen police te chuan tul thanar pindan chu han dap kualta sarang pakhata chuan ama fu tong wenan dora tanga athil le no ti ruang abuai puina tura tana athil le te chu han muchuaka atira chuan investigator te po anril ru abuai hle achan chu he thil hi mishing taksabung shanga sumdong thin te thil ti nei nan ngaya organ trafficking kan ti hi han soi fiale don lokila mishing taksabung sang te hi ato ema ma se mi pa ngai na lozer le local vengot le thei anilo chutiang ti tur chuan doctor thiam bi kemo chutiang lama thiam na nei mi engamo ni ngaya chutiang ho chuan mishing then kha chu thatin an organ poimo te chu han lak saka amamo ten hena to takin an hral le thrina ne ma se CCTV te a han en chin ta ka chuan an ngai dan chu an thla le ri chumi tu jing daru bor vela chuan mi pakhat hian man mo fein chu hotel chu chu sanani ti an hreta ani chuan suitcase chu khain alandana atal boi mel view mai chupa chu futong wena chu nia arangin ani hian airport pan ngal police te po chuan arang theyang berin fu che dan chu hanjir chiang ngal thuaya China Eastern Airline chu abuk a flight number po MU7422 Kunming ane fu chuan Thailand a chu san thei nuwa chuan a thil ti chu atop mai to tura angaya Thailand police te chuan aron zui ya be se lo ma se chonu dar khat le minute somli panga dakar somni pali atlin ma chuan immigration officer te chuan Suvarna Bhumi airport a fu chu han lo man hal chai mai fu maya chuan hamna muam ma harang noi mai not po chuan a thei topin fu chu a beiletin a ham vera sa hle mai ani ti a hriat thei maya atira chuan fu chuan engma ka hrelo chu ati vengial ma se police te chuan an investigation ti dan chu fu an hena chuan an hrila evidence tam tak te chu an en tir boka not nena hanin biak na te po chu police te chuan an chui chuak le vek box si achan po notifon kha police te chuan an lo en vek to wangani trong let tu kaltlangin police te chuan fu chu han dop tranta chuta chuan fu chu ain puang lo thei talo ani fu tong wen chuan not nen chuan anin munge ya not chu dora tuma poisa apek fel vek to nuwa not chuan ani chu adu le silawa ti chuan anin beya not chuan fuwa mai pakhat chu ati bal sak bok nen fuwa thin rim chuan not chu ha be zuita athata bathroom a chuan avachan dar ta hani police ten hena a hril danin chutianga ha chandar vak chan po chu atak sa chung chu azir chian chak wang ti asoya chutiang ati na chan po chu TV drama a mu fo thina wangin ti ve a chak ni te nain soibok mishing ruang chu hanin fiam pui vel chu achak ve em thin na wang ni te in na soya awahan rong mi tak em no ti lung chan ve kha han zong mu zo silawa chu khoya nge ada tin fu chu han zota report then khatina hatar landan chuan fu hian no ti lung le lam chu alo ei zo vek nin an soitlat mai chu report chu adhikani pe chuan he tual thana hi hawarap thak don te lulen rong takin mai che pakhat chu hathata arwang chandara ala ei zui le ngal ti nania han ngai tu ve ma te arap thlak te mai sin ain puan na tang chuan
organ trafficking chung chang chu anilawani ti police te chuan an hrethiam ngal maya chu tual thana chuan midang an in nam toilo ti po an hrethiam zui ngal mai chu tual thana rap thlak zet mai le futong wena in pu na rap thlak zet mai chuan Thailand pumpui mai chu a thongin chu thu chu adar zau chak le maya an fanu thi na an rap thlak zet awang chuan no tinu le pa te po chu an ril ruana in an thinarim em police tena fu thuan zo fi lai po chuan no ti pa chuan fu chu plastic bottle in ava vo pop mai ne anu po chuan fu chu han sialo mola an fanu chu thil thlen chu han hrethiam thei thlor lo ani chutiang khopa an chung koin an tuar chung chuan social media lama comment deng khong tak te post deng khong tak an la tuar zui le ngal chung thil an torna chan chu engdang wang ni lowin an fanu chu transgender ani wang chu ni then khat chuan thi chu a phu ve renga lom an lo ti ve nen no tinu le pa te ril ru chu hawana te lu lem fu chu tum reng wanga tual thata pu ania bel phalsak ani lo bok police te chuan ven himna uluk takin nan peya khotual mi tele no ti chung khat laina ten an ti nat an hlawani helmet an khum tir ba ka bulletproof vest an hak tir boka hetual thi na wang hian Thailand a no chi zuar ho him na chu Thailand mi puite chuan an ngai poimo thar ta leya a big takin transgender tele tuaile patil te chuan chu thil chu na sa takin nan do dala sex worker te ta na himna peturin sarkar chu an phut tran ta ne Chinese tourist telaka visa pek dan tura po chuan oruam man na siam turin sarkar chu mithen khat chuan an lo norve bok an ramalu turte chu uluk taka zirchiang turin Thailand sarkar chu mi pam tak chuan an nge na chutiang thilrap thlak Thailand mi na an to tolun tura mala turin sarkar chu han ngen mol mai chu thila chuan swing Thailand an ti mai LGBTQIA+ ho chuan nasatakin ma la zuita apa po chuan no ti thatu chu thitura achung thu rel ni ro se tin sarkar chu nge na sarkar poin zangna dom nan no ti chung te chu dollar sanga jasari ape zui boka ma se ani tan chun poisa chu eng ma anilo an fanu an mai em chu lak let le an dua an fanu kan ti hian then khat chuan in lo hel vele mai thei boka fapa ti turpo ani ve thei thowa amero chu mei chianga a in zai to miwa wangin fanu kan ti ve mai niang chu fanu ti kan soya wang khan transgender te chung changa thiang zau takin ru kapulem lo ti kha lo shebok ula news le internet lama a in zia danin karol le ling ve mai ani ti chuan police te chuan fu chu han manta amero chu hekhesi ala tharlam dewa kotina rowarel dane ro chu kan la khet hei ri lawani ole tikhan wen case chu kati zong kha ni mai phoro se atop tle lo ngai thlak zo wain kaloma lo damula selula pathin remati chuan case dang nen in mule thoi kan tum do nia